ni kir thlani somni panga ni lai ni kan lo thleng le ta a tunruma hian Israel Iran chanchin thar thil thleng thar te kan han update le don ani ole kan riat ang khan in US chuan Iran lein huai mun fordo mun khan beya khaminu khan in Iran chuan US laka phubalak nan Qatar US Air Force Base laka be pui thlakna kalpuin missile an ka plut ve ni kha ama ero chu Iran khan chan lo aya luka tiang deuh main chawthu baro tak khan in an changlet ni khana hriata an ram za omna hum himnan tiang chawin an be pui thlak tur po kha Qatar an hriat tir lok vek ngeya US pei chuan an ral thuam te sipaite chulai mun atang chuan an thiar chuak man vek bokani ole enge po chuni se Donald Trump chuan in Iran in Qatar base an be nu khanin in ka hai Israel Iran tan khanan puang ngal thor maya an zom chhodon emo ti lain in chan ton na om le zui boka in ka hai bo chia an in pu ton ngal ani kha chutiang vel chu lani ya Israel hian in natakin Iran na chan le tur thu te an puanga Iran lamain do thlona te an tir lut le ngal rap boka Donald Trump chuan in Israel chu Iran be to lo turin le bom thlak lo turin bom thlak to lo turin atia in do thlona pu te por an hroi horo in lama hroi horo tuna hian in ka hai na ya hun to ni ti in Trump chuan in Israel po akam khat hialani ole Trump an nimin lama in ka hai chungchanga puan ma lok khanin missile tam tak mangin Iran chuan Beersheba han ka pa khata khan mi pali ngot an thi US President Donald Trump an nimin singdar saria in ka haya puan borvel khanin Iran chuan Israela ballistic missile paruk ngota zonin an ka pluta heta hianin mi pali an thile ta ni mi somni pahni an hliam bok hemi nu hian Israel Iran chuan Trump ruam man na chu an pom thu an soi ve a amai ro chu nimin singdar som le chan ve khan Israel rama missile Iran chuan aron ka plut le Israel chuan sipai chakna mangin chan let atiam ve bokani Iran missile te hian Israel ramlai ta te maram le kho chak lama te be pui thlakna kalpuya nimin jingdar nga hnu loka tangkhanin be pui thlakna kha token Iran chuan Israel ala kalpui reng thawani Israel mi maktadoi tel chu bomsel tar anom pha bok jingdar nga le minute somlia Iran chuan Beersheba ballistic missile aka pluta panni aka pluta heta hianin pakhat chu Israel air defense ten an lo ka phla a pakhat chuan khopui thanglam apartment complex chhong ruka sang chu akap fuwa heta hian chiat na thlen nuala building then khata chimbok he building hi sak tharania room ranga bompuak laka himna tur room him an nei veka mase missile hian safe room panni hi direct ina ka wangin a chhunga omte hi an thini in home front command chuan preliminary probe chui chenam masa an kalpuina antar langani bom safe room pakhat chu Iran missile in direct ka wangin a himlova heta hian in thile liam engamozat an omani safe room pakhata hian chung ko pakhata mi pathum an thia pakhat hi reinforcement room panni na athi ani bokani reinforced room hi ballistic missile shockwave ba ka sharpnal ballistic missile ke them ina apero wangin helai bompuak laka himna tur room hi a chhevio bok nia soyani Israel Air Force chuan engwangin ngai missile te hi air defense ten an lo dan lo ti an chui bokani Megan David Adom ambulance service chuan in thijinga pathum chu meichia kumsom li vel mipa kumsom li mile adang hi mipa kumsom ni vel ani thuan soya pakhat thi hi chipchiarin an tar lang lo thung heng mi pali an thi ba ka hian MDA chuan midang pahni chu an din hmuna thalo hle ti an soya midang somni na takin an hliam boka acute anxiety engamozat na yanom boka inchim hnoya hian mi pathum chu anung chunga lak chuan ni bok abul hnaya building then khat po he bompuak hian ati chebokani building chato pona chuanin car kang hlo ate bomsel pon lamatla lawalal hlo ang te po he thubo chaila hian video chon tarlan ania glass ke them tele tukverdar thalang ke le inchim som noi te po thlala ka chuan ti lan ani bokani Beersheba a Sakura Medical Center a chuanin damdoi ina mi somvel enkol tura hruayan nia anjinga pahni chu an din hmuna thalo hle ni in thu nei tu te chuan an soi hospital ngai po hi thotan ni khan Iran missile beina wangin ti chiat nuala lo ni to bokani Israel Defense Force assessment a chuanin Iran hian hlom rukin Israela missile hi ka plutin avain ballistic missile somni vel ni min khan Iran chuan Israel aka plutani
Ole IDF in beipui thlak na Iran nuclear scientists an that le ta a midang chu target ma se an chin hriat ani lo IDF hian nimin khanin Iran rama target strike an kalpuya heng zinga hian elimination tumna hatel tha tumna beipui thlak na po atelani he beipui thlak na hian result kim chang he thubo chela hian tar chu alani lova mase Iran thu nei tu te chuan mi pakhat Mohammed Raza Sadigi athi ni nan nem ngetani Sadigi hian a Twitter account luya political science expert ani thu lo soi to a sarkar thlop tu Sabrin News chu nuclear scientist ani thu a soi thung a account a hian in Israel le American dodal na thu a post fova Iran Supreme Leader Ali Khamenei chu tlang takin a thlopa afaka mel malakaril rulam be pui thlak na nataka be pui thlak na alo phut to boka Israel sarkar official te social media profile te direct in aling vek boka Sadigi thalak online a darzinga chuanin Shiite messianic figure Imam Muhammad al-Mahdi nan inzomna na inflek dumpo kengani sarkar chuan IDF hian darkar somni pali chhungin Tehran kho puilai hol sarkar target te Iran sarkar target te ati chengal ti soin Basil operative zatam tak Israel chetna wang hian thai bawan nia nuclear scientist senior dangpo an that ni in antar lang bokani heti lai hian Iran media te chuan Gilan province Iran a chene in pakhat Israel in a be wangin mi pakwa an thi ti an soya mi somthum pathum an hliam ni in atar lang boka he be pui thlak na hian IRGC chuan Iran khothlang lam Hamadana Mossad spy dang paruk an man thuan puang ve bokani Finance Minister Israel Finance Minister Bezalel Smotrich chuan Tehran na target tam tak chu jan khat chunga ti chetani thu soin IRGC hnuaya military volunteer militia basi santi hi ramchunga IRGC le Iran sarkar thlop lo ngaidan than nei angle sarkar do dal anga ngaite thian fai tu le man khom tu le chutianga anchunga mala tu volunteer pol ni soyan ni ole Iran in US in inka hai nei tura rotna siam chu abo chia nia soyani hnuwa Israel chuan forceful response kalpuya tuma Tehran heart of Tehran chung rilu chilatiam Israel chuan in Iran in inka hai top hnuwa darkar tlem ta hnuwa Israel be chu nataka a chhanle tur thua soya Washington in remna asiam chu Iran chuan a bo chengha lani tin Israel chuan a soin hei hi nataka chhanle ta tiamani Israel Defense Force chuan nimin jingdar somle chan vevel khanan ram marlam hoin missile pani Iran chuan ka plut ngal ti soin hei hi inka hai tramana puana tanga darkar thum le achan veliam hnuani hei hi indona ti to pani malok khan Beersheba missile manga bei ani hnu loka mipali Iran beina awanga anthi hnu loka Iran in akal puinon le be pui thlak na kal puinon le na ani Israel sipailam chuan in Iran beina hnung bera hianin missile pani anka phlati soin intercept atanga anka thlaka tanga missile ke them leilama tla chuan Galil biala in engamoza ta deng chia Iran chuan atira missile hi jingdar somle chan ve ankap ti an hniala anhua Israel ngai poin ram chunga jingdar kothleng anhua Israel chuanin Israel po hian dar ko borvel thleng Iran ram chunga be pui thlakna kalpui ni in Iran chuan a pu ve boka mase Israel chuan dar ko hnuwa Iran laka be pui thlakna an kalpui to lo tian soi thungani Indonaah Thuthar le ani wang hianin US President Donald Trump chuanin inka haya puan chu zom a hlo chhodonem ti hi zona lian takani chhomeka heram pani hian Trump inka hai puan chu anrem ti thuan lo soi ve ve to a mase tuna hian bo chhiat ani le mekani Trump inrem na siama chuanin ni som pani chung in baina ti to phot turani kha Defense Minister Israel Katz chuan thu chhuat siamin IDF chuan Tehran in ka haya bo chhiata wangin Tehran kho pui chung ril taka chanlet na lian tak kalpui turin sipai te hriatir Defense Minister Katz chuan a sipai te chu Tehran sarkar thil nei le firfek infrastructure zongjong che target turle high intensity operation chun zom zel turin atia hei hi Iran in United States President in ka haya puana bo chhiatna hei hi United States President in ka haya puan Iran ina langsar taka abo chhiat hnuwa ani IDF Chief of Staff Lieutenant General EL Zamir chuan Iran sarkarin inka hai nasa taka abo chhiata wangin tharum manga norle tanga ani ate
Israel official pakhat chuan Channel 12 report a chuan Iran in inka haya bo cheta wanga Israel in a chan let tur chu Washington chuan a thlop ni na tar lang thunga Prime Minister office chuan inka hai bo chet na chuna taka chan let ani tur thua soi ve bokani Israel lawmaker ta chuan Tehran in inka haya bo chet chang let turin phubalak na kalpui turin an phut ve bokani Tehran chu a khuranga Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a Security Cabinet Member Finance Minister Bezalel Smotrich chuan exati hiana posa Iran chu ngoi renga chan let aniang missile ka na chuan a thayang bera chan let aniang ti in asoi Eptupol Israel Beitinu Party hautu Avigdor Lieberman chuan heti hiana pos boka US President in inka haya puan atanga dar kar thum le achan ve hnuwa Iran atanga Israel marlam pana beipui thlak na kan ma chon le ani ral thuam an ron kap lut le ani hei hi pom theilo hulhual ani ya kan ngai tha tur ani lova kan en liam mai tur ani lova kan chang let ngal tur ani dan bo chiat na engpo chu chana dik tak mangin kan chule tur ani ti in likhut lawmaker Tali Gottlieb chuan a soi boka likhut MK Avichai Baron chuan Iran sarkar chet na chuna taka chan let tur ani yang ati Mara chu Thuthar bera chuan in Netanyahu chuan inka hai bo chiat na lian tak om ma se phubalak lo chu thilpoi mo takani ti in tramangen na chuan omzia anei don te po ang khop maya Israel le Iran hi zuni som pathum khan Indonaah muala an luta Israel hian Iran sipai hruai tulal berberte an nuclear scientist te an da thatwa uranium enrichment site te laka beipui thlak na lian tak tak an kalpui to boka Iran ballistic missile program laka beipui thlak na kalpuin airstrike an kalpui repa an ballistic missile ka chuana tam tak Israel hian a bom chiat saktowa an air defense launcher tam tak Israel chuan anuai cheto bokani Israel chuan tuna Iran laka beipui an thlak hi Islamic Republican Judaram ti chiat tuma ma alakna ati hlotin lo na turin hei hi kan kalpui a trulani kan ti mak mo ani ti chu Israel thunon ani Israel ti chiat tum tu Iran hian nuclear al thuam anei hi thil thiang ani lovani ti chu Israel soifo dan thin ania masai uranium chu uranium enrichment level hi amonom zonga manatum lo zia ti lan na nia a chan chu 60% a pel chho to wangani International Inspector te chuan Iran nuclear facility te an endika voi tam tak endikan tum Iran hian ati khot lai to boka ballistic missile siam thaina po ral thuam grade level uranium enrichment hian a kai chho thuak to nge ani kha Iran hian Israel ina beina chu achang leta Israel a ballistic missile zanga somnga chuanga kap lut towa drone sangte la kap lut to boka Iran missile beina wangin Israel a hianin mi somni pariat an thita mi sangtel hliamanom to bokani Trump chuan Israel chu ain beng da yanga yani in beng da yamamo ani Iran a hian bom thlak su in thlona pu te po anin lama hruai Haw Rawh ti in Israel lamangena Israel chuan ballistic missile ka ani chanlet na atan Iran laka chanlet na lian tak chet na lian tak kalpui atuma hei hi Tehran a beilo angai ni ti in Trump chuan a soithung nei to samin nei tura Trump chuan Thuthar thedar tu te ma Iran chuan hei in rem na hi arem ti hnu loka Israel chuan Iran a bom thlak to su se hei hi in kalpui lu yani chuan in dan bo chiat na lian tak ani don ani tuna hian in pilot te chu in lama hruai Haw Rawh ti in Donald J Trump United States President ti in Truth Social Asia kani inka hai puan hi angti khuna achia nge man tran turani ang ti chu achiang talova tun hnaya Israel in Iran a bein hnung bera hianin Trump inka hai puan chu zom a hlo tak tak donem kanen zelanga Iran bein hi Israel hian chan le ta tiama chu tuna an boruak so sang mek chu nia helai rambiala chanchin thar berberte he channel a hian kan ti chuak zelanga in longa chang zel don nia